ที่จีนพลานิงานี่หลายนี่กันโหลดแข่งเวเลตเร่งมาโคเวลที่แข่งทาร์ทุทาร์เตกันง่ายทะเลโดนฮะนี่ให้ตุนละจุมิดลิสกัลฟ์เบียลบวยนะโคเวลมีปุยไงเวนันเนีย US อิรันอินการะอินเบนะเลียนตักเตอันชวกชีนะให้ตุนอาเฮียนินอินกาไฮตุนอาเฮียนในเมกินอินเบียกนะเตโปกัลเมกนี่เฮียนะเสียตาอามาเอรอชูนิมินเปียลำเตคันชวนอิรันคัน US นั้นอินเบียกเน่งมากันในโลกตีเตคันปวนดานันเนียมารอชูVoin lam new sa suanin Hormuz Strait chungsa ngate inbiak na hakal ti te media than katana nan tar langa Donald Trump hian nuclear chungsa nga inbiak na thar thol le ani don ani ti te pon puang bok ani tuna Iran US inbiak na lowam tur hemi hi Iran tan chon last chance ani to thu Trump khana soya inbiak ram na nge dua inin pedon ti te Trump khan in offer an pe ani deal or full surrender ti in Trump khan Iran thantur pahnia chop chua saka Iran hian pom lo ani chuan ti in beipui thlak na sipai beipui thlak na lian tak manga Iran noya Trump chuan an vole bok ani khatiang kha thil thlen dan chu halania hoi ti lai han hei India long chu projectile na ka pa Yemen tuipui kammaya thil thleng ania helonga hen mi som pali an chuanga som pathum hi India mi an ni long hi ka pilania amai ro chu thi anom thu hria da ni lova Yemen lam chuanin India longpu te hi an chan chuak ni in BBC chona puang India flag in zarna chu projectile manga ka ania Yemen nei tuipui thil thleng ani mi sompali hi he MSV Faize Nur Olia long antia hian an chuanga som pathum chu Indian Nationals India khwale tui ania him taka chan chua vek an ni ti in India Shipping Minister Sarbananda Sonowal chuan soi Sonowal chuan he thil thleng hi kandem tak setani ati he beina hi kandem tak seta helai ram biala longbi te himna chu an ngai poimo ani thu soin tu ti nge helong hi tu ka nge ti tun thlenga an la hriat lo thu India Shipping Minister zona soi ani he thil thlen lai hi Red Sea tuipui san le a chevel boruak so san lai thil thleng ania oil teng karte be an lo ni fowa Hormuz Strait chungchang ate po buaina so sang tak tuipuya ommek lai thil thleng ani India Ministry of Externals chuan in thu chua siamin statement an ti chua ka he commercial shipping bei ani fo tuipuya sumdong longkong bei ani fo chu thilung sia thlak takani ti re ngal ngai ani tin thu chu an siam ve boka tuipuya sumdong longkal bei ani fo hi arang thayang ber ti top kan phota zalen le him takin helai tuipuya hianin khovel sumdong longan ni emo englong po zalen takin an kaltlang turani ti chu international law ni ti in India thu chua chuan a soibok Iran hian Hormuz Strait hian la block meka hengani wang hian longkal tlang an tam lo thin viawa Iran ina a thopui niangai long then khatte an tlang vele zo thina chu chuan khovel economy harsatna lian tak a thlen meka ni kha tin mania Saudi le Houthi in kara buena lian tak mai a chuak ani kha kan puang nual to a chin chuak chuan puang to lo mela anin beitona Houthi hian in Saudi Arabia oil mun Red Sea chuaka ami te an beisaka tin Saudi Arabia po hian in Houthi mun ma Hodeida port te an bom sak boka chutiang chon in beiton na hi akal lai meka thil thleng ani helai Red Sea hian in Saudi long pakhat man kaltlang tur ani lo ti chu Houthi te thunan halani meka Saudi long hi engamazat Houthi ten an be wangin an tol kir to boka ka pilan nei to bokani chutiang thil thlen lai mek chu ania India long ka pil hi India tan chon thil lo mom lo tak ani nge mai mitam takrin dan le ngai dana chuan he India long hi tu ka pil nge ti chungchanga hian Houthi te chu an rin ber an nia Houthi te hian Saudi long ani mo helai Red Sea long kalte beya ma khan an lo vo to sa hrim boka chungari wang chuanin India long po hi Houthi te hian an ka pil ni in Mission Katsuan and Soitung ani Yemen Transportation Ministry chuanin Saudi nena thok donin international recognition government an kalpui ni nanin soya Yemen a hian ram tam takena an thlop sarkar a uma chuti lain
hu thi sarkar om boka hu thi te hi chon Yemen marlam han thunun na chu mai ba ka Yemen khopui bersana te pon thunun tel ani chung ho sarkar dangina an support Saudi na athlop sarkar chuan he thil thlang hi adam thu soin hu thi te thil ti nge ni ang ti in thu chuan siam ani UK Maritime Trade Operation Agency chuan report pe in be pui thlak na voi engemaw zat helai Red Sea a hian tun hnai kara tang khan thleng chho ti soin hu thi te hian chalian tel tel nia soi ani bok heti lai hian thil thleng dang pakhata chuan ni chene kan soi kai nei tho Yemen Saudi chungchang a khan ni zan lama thil thleng thar a oma nimin lama tang in tran to khania chu boruak thar Saudi le hu thi te hian an nei ani ti chuanin Yemen hu thi te hianin drone han tir chuaka Saudi Arabia Nasran Airport an beya an target heta hian kang beina sa takina chuak ni in media te chuan an tar langa Iran thlop Yemen a in khwar hu thi te chuanin drone ninga maza tir chuakin nimin lam khan Saudi Arabia Nasran Airport an be hu thi te hian Saudi drone in an ram chung sadale haza governorate chuam chung Yemen mar thlang lam an be ti soin chumi chan let na atan chuan drone an kap chuak ve ngal tian soya hu thi drone hian Saudi Arabia a airport pakhat atin zone heta hian kang me chuak ni in Reuters chuan apuang ani he thil thleng hi media tam takin an tar lang nga la hey service suspended at the Saudi airport after attack claim by Houthis ti in Israel news po hian run puanga Houthi beina ninge yang a thlen nuwa Saudi ya airport chu kharlei lo kani thu anrun puang Houthi drone hian helai Saudi airport a hian target akap fu nge ni na langa chutiang ni lo sela airport hi kharan yarin omlova tlamasa khan Houthi te chuan Saudi longreng reng Red Sea kaltlang Saudi longreng reng Red Sea kaltlang an rem ti lo burmaya helai mun hi khovela oil phurtlang na kong puilian zinga mi ani kha Houthi military thupuang tu Yahya Shari chuan nimin thole ni khan an pol chuan in hlotling takin Saudi ya Nasran airport an target ti soin hlotling takin an drone te an cheni ati Southern airport chu hlotling taka be ni a Saudi Arabia melma Saudi Arabia ten kan ramwan bo ruak palzu ta kan thun in na palzu ta sadale haza governorate chhom chunga be puithla na drone manga an kalpuya wangin chumi phubalak nan chuan kaini pon malak na ro thap tak kan kalpuya ni tin Houthi military thupuang tu chuan a soi hetil thannu hian website airport website a chuan thlona lut le chuake mo schedule engma tarlan na ni lova hi Saudi lam hian airport hian khar pha nge ni in alangani o Rohingya Muslim te kan shefo finarin oma Myanmar hian ani khorna sa Myanmar a heta Rakhine state a hian tamtham tak Rohingya Muslim hi anom ve ni Aung San Suu Kyi kai roi Burma sarkar omlai khan Rohingya Muslim te hian ti du da na an tuarna sa ni report ania Human Rights lampo an tong chuak na sa Human Rights bo chet na lian taka omani ti in media tam tak te chon an puang choi thina ni kha hei Rohingya Muslim hi voin ni thlengin tuipuya anla pem kwal renga Myanmar tangin tam tak Bangladesh laman pem thlato boka chutiang chuanin longmangin to tak takin himlo tak takin an tol kwala mitam tak longa che suala boral hi anom to nge ani hei tuna po hianin more than 500 Rohingya vanished at sea what happened in BBC chuan ron puanga July tlatop lama thil thlengkha ania Rohingya raltlan phur longpahni chu tuipui atanga achu atanga hei thakhat vela po achin hriat ani lo thu puanani longpahni an nia longa chuang song an vaiin zanga somthum nia soi ni in zu ni somni pakwa khan Rakhine state Myanmar atangin an chuaka tun thlengena chin hi hriat an ni talo nia soi ani jumbo jet thlona liana passenger zat zet an ni tina ani chu tiang khop chuan mi hring tot takin ripuya himlo takin ral tlan turin an thok chuak ania an sahimna zong in le buaina mun Myanmar sipai le Rakhine sipai in kana atanga tlan chiat tumin mitam takhi helai Rakhine se tatang hian an chuak to ani monsoon thlile ro tho hun lai takani boko wangin
tui puya hian an cha sual ngei ani an ringa hei an chua atrana tanga kar ni amoni som chung hi chuan an tumram an thleng tur angai ani a amai ro chu hei voini thlengin a chin hi hriat ani talo ani heng zanga som thum zinga azat ve hi meishele naupang an ni boka rakhain mun hi India ramri Arakan army ho omna ani kha India ina Asia chimchak lam ne na insum don ton na tura ruam man na lian taka siam na mun chumi infrastructure thren khat omna tura ni heta sutui pot kan ti te po rakhain huam chunga mi ania Kaladan multimodal transit transport project huam chung chumi ina affected area ani ve boka chungni wang chuanin mun poimo tak tur ani helai hmona hian Burma sipaiten tun haya na zokin rakhain lampang hian lu chila mino hlainga president ani no hian malak na lian zoka kalpuya Burma le rampon lamin rina angsi international border Burma ina anaite chung sumdon na mun liante him tur le la let turin Burma sipaita hian ma hanlana saviwa helai rakhain state lama po hian Burma sipaite tun haya anchena saviwa ni heti lai hian Bangladesh thu nei tu te chuan mei charuang le mi paruang nau pang te po then khatan ni chung ruang te chu an mu thu tuipuya an mu chua thu an soya Irrawaddy delta le coast of Mon state ate ruang inga moza tuipuya charani thu soi ani hengani wang hian in mi zanga som thum zet rakhain ral plan longa jin chuak te chu an boral ngei ni in an ring hlom ani chu dan chuan Rohingya noi ruk borvel je thira khan state a hian an lo om nia chu ta nia Bangladesh a pem lu thian tambera Malaysia po hian in mi noi ni borvel je chuan lut chho ni in soyani heta Thailand ate Indonesia lama te po ral tlan tam takanom bok heti lai hian Bangladesh lama chuan in Cox Bazar Rohingya ral tlan omna atanga chuak long pakhat chu cha sual nia soyani boka heta hian Rohingya mi pakwa tuna hian chin hriat lovin an lo om mek nia soi ani bok chutek chuan heng Rohingya ral tlan te hi an pem kual te urang maya anom na mun Burma hian in ek sorna ti du danan tok na saveu thin ni in soi ania hindo na kara chutek chuan an taksa himna ko sak nom zok na tur beisain mun danga te han pem kol chum thin ani Bangladesh a anom na mun khu atot viau nia soi ania tui eng ei turte an hu thalawa mumal lo vio bok ne soi ani o Russia Ukraine lama buaina anakal chhozel maya darkar somsari pani kal ta chung khan mi somthum somli borvel zet mai thi anom le to nia soi ani liam phei chu tam takan ni tukin jing lampo khan tlema song chu kan hantar lang zok to Russia missile beina lian tham tak ki fa thlenga kalpuya nia chu Ukraine in Russia ram chung Ukraine in Russia ram chunga bai phubalak na chan let na ni in Russia chona puanga ni kha Russian ballistic missile beina Ukraine a thleng le a Ukraine capital Ukraine khopui ki fa chuan mi som pali zetan thi a hliam somni pasari an om khopui military administration chuan hemi chungchanga hian thu chu an siam ani Russia ballistic missile beina wanga Ukraine a mi som pali an thi nuwa nizan lam khan Russia chuan Ukraine ki fa be pui thana kalpui le heta hian mi engemaw zatan hliam le bokani Kiev military administration chuan thu chua siamin Kiev mun pasari vel chuan beina ato ka mun pasari vel Russia chuan be pui thlaka nizan zanlai thleng nizan zanlai pel nu khan eret siren te po ti ri kani darkar khat suang set Russia hian ki fani jan lam khan be pui thak ti Ukraine lam media te chuan an tar lang Ukraine khopui Kiev mayor Vitali Klitschko chuan warehouse pakhat chu ka chet vekania tin abula civilian building a oma chuta chuan mi tam tak an tang khang chan chuak tu tim ten thei top chu in man la tia soi warehouse thanem tak Russia be na wangina chia ni na soya Ukraine po hian tun hnai chho hianin Russia ram chunga warehouse tam tak an beya ka kan puan thin ang khan Wildberries ho Russia Amazon an timaya chutiangang e-commerce company lian tak mai mun ma an bungra da khom na warehouse som chuang zet chu Ukraine drone te hian an kap cheton ya soyani turu takani he
tun haya Ukraine chon ron mga be pui thlang ni lian tak takin an kalpuya oil barrels mun ma som suang zet ka chiat ani towa an lo pon thin ang khan Ukraine hian oil barrels ho mun hi an target na chana chu Russia sipai te tan supply kalpui thin ni ha an soi wanga ni sipai bungra tam tak ang chi te oil barrels te hian an hral chuak ni in Ukraine chuan an soi heng ani wanga be ni in han puang bok Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan ballistic missile interceptor an tlak cham thuwa soya heng ani wang hian Russia beina duangin andang chat thei to lo tia soya ballistic missile lo ka thlak na Patriot interceptor phei chu Ukraine hian an hmei to thu kha Zelensky khan thlama sa dei to khan lo soi to ni thole nikal ta khan Donald Trump le Zelensky anin mu a thutam takan soi do na Washington in Ukraine ta na interceptor siam chu theina tur tramana lo sei to te po kha soi chua ni in security awangin Ukraine hian an siam thei le lo mai thei ti te ani US hian Gulf BL in dona hian interceptor hi mamona savio maya khani somli chung February thla a ni somli chung zat mai US Iran inkar in beiton na thlen lai khan Iran atanga ka chua drone le missile tam takte heng Patriot interceptor hian an lo ka thla ka nga ya chuwangin Patriot interceptor hi mamo khop US hian tuna hian stock an nei to lo ni in media tam takte chuan an tar lang ani chungani la ya Ukraine ta na interceptor pek chho supply chu US tan po thil har sa tak tur ani ni min pialama Ukraine Russia na ballistic missile ka lu wanga mi som pali an thi nuwa Nizan lam khan Russia chuan long range attack kalpui le a mi enga mazat Ukraine hian an thile nia soyani tin Ukraine po hian Russia ram chunga well barrels mun aka chiat bel cha bok darkar somni palikal ta chung khan Ukraine na Russia ram chunga be pui thla ka wangin Russia hian mi panga an thi a tin Russia na be pui thak na Ukraine kalpui wangin darkar somni palikal ta chung hian mi pali an thi ve bok ni Al Jazeera chuan apuang Ukraine drone hian Moscow region a warehouse akap chele a heta hian mi panga an thiami so man hliam thu Elabil governor Andriy Vorobayev chuan a soibok e-commerce giant Wildberries hota warehouse chu nizan lama Ukraine drone beina wang hian a chia a tin Tver region Moscow mar thlang lama mi te po warehouse then khat Ukraine drone te hian an beitel boka heta St Petersburg nei warehouse te po Ukraine hian an beitel boka ni Iran lam news Mahar news agency hi hanlu chil le lok tiang multiple blasts reported in UAE capital ti hani thil puak tam tak hriat ani puak na sa tak UAE khopui a chuan a omani thil thleng lian tak a omani ti in Mahar news agency Iran lam news hian a puang Explosion and thick smoke were reported at the Jebel Ali Industrial Zone. Hi Mahar News Agency na ron tarlan dana hian Jebel Ali Industrial Zone hian in puak ring tak le mai khu cha tak mu a hriat ani thu haron puanga helai hi Dubai chimlama thil thleng ni in ni zan lama hi thleng nia soi ania Emirati official ta chuanin voiceari zet puak ri a ni in an suya chu minute som ni vel le ka thil thleng ani he thil thleng chungchanga hian mi pahnih man ani to thu UAE lam thu chua chuan atar langa report thang in atarlan danin he thil thlen chan tak hi chiang taka hriat ni lo ma sela Iraq news lam than khat chuanin missile beina ngei Yemen na tranga missile beina ani ti in Iraqi news ta chuan an buang thunga chuti lai chuan Emirati media te chuanin official takin engma thu chuan siam lo nasa thermal imagery nasa thalaka tanga lan dan chuan warehouse a hian kang meina takena chuak ti soin chu longchon mun bul mai ani chulai mun chu field da thatna le in hlan chon na transfer na tan man ani bok mi pahni hi mei kang lai le he thil thleng thalak te lo la tu ti tiang chu mi pahni UAE thunei tu te chuan an man ti soin he thil thlen lai borvel hian Yemen khopui sana chuan puak ring tak air strike le missile ka chuari ni om takte hriat ani ti in media then khat te chuan an report boka chuteng ani chuan Yemen laman ring ani chuan Yemen atanga missile ka chua ri an hriat atanga ri vak lova
UAE lama hian puak ri ti khan hun sari zeta beina lian taka thleng le ti na te po ani chu chiang taka puan hi halani lo ma sela Iraq lam news te chuanin Yemen in UAE an be ti in thu chuan siam thung ole kha thil thar thu thar ber chu ani a enge thleng zel don UAE hi US na mun ma sipai mun ma an nei na pakhat kha ania tin media thuleng vela po Israel khan UAE a hianin Iron Dome le Iron Beam te po a deploy ti te po kha soyani a ama ero chu kha Yemen ama ero chu kha UAE lam chuan an nol thung ani poni se thil hi chiang zo ken kan la tha chho tura ngai la thleng lim chuan deuh hlek boka Houthi ten UAE an be ni chuan buruk so sang zo ko ngei do ni te pon a hriat ani tu thar ber he channel kal tlang hian in lo ngai chang zel don nia khati chin khani le phot se mang